Awle helaiah hianin a rawn kil ve ta a, ruai ropui kil tur tal chuan an rawn thawk chhuak ve thei ta va han lawm awm tak em. He lamah hian ka pu ka kan mai dawn hetah hian ka pu rela tlangval tlangval dik tak a ni a, ka pu enge a tui em chawhmeh te a lawm awm e pu Hmingmawia chawhmeh te enge an tui lutuk. Tichuan he lamah hian sar enge kumin ruai hi an a chawhmeh te an siam tha khawp mai tui e ei teuh dawn nia ei teuh ang le he lamah pawh hianin in lo ei zel a miss te hianin enge kumin ruai rawn ruai the chu a tui em a tui khawp mai chawhmeh pawh ei a nuam e ei teuh dawn nia ka ei hnem tawh khawp mai. Aw ka pu te pawh hi lang an lan ve ngai a helaiah hianin eh ruai ning nawi an lo seng hawi a an lo seng khawm a rim takin sar zar nen an lo thawk a ka pi kumin krismas ruai ṭheh chu i phur tawh em awle ei teuh dawn nia hei ti hianin mahni mahni seh seh mual hranah kan ti a. Kan ei mek a kan dawh mek zel a awle heti lamah hian ka pu ten ruai an lo dawh ve leh tan a ka pu enge kumin kan ruai sa te chu enge a ni tih a tui hmel a lawm e a lawm e he lamah hian veng sang lam atangin ruai ropui ṭheh turin ka pu Zonuna te ka pu Zaia te an lo kal a enge eh ka pu i bar tawh em a tui leh tui kha kan sawn zawk duh che la bar lo ka pu Zai a van lawm awm em ei ei teuh dawn nia awle ei teuh dawn nia an ni hian eng emaw tal an sawi ve loh chuan a famkim lo thei a chan chu kum tharah chuan pi pu pawh an lo ni thut thei a an ni lo turah ngai ila e pi chhan. An ruai te chu tui em? Tui khawp mai. A van lawmawm em? Sar enge an? E hetah hian SAY leader in amah in a lo ei a, a nupui hi a kiangah a awm lo a, enge ni hei ka pu kumin ruai chu a tui nge enge an? Tui khawp mai. Tichuan Christmas te hi hmang nuam em? Hmang nuam em. A van lawmawm em? Chu hei tunah hian a chaw ei lai te hi han lang sela chuti lo chu nakumah hian enge thleng dawn kan hre si lo va ei miah miah rawh se tunah hian hei kan hotu te hian an rawn ei ve leh dawn tan ta pi faki te hei ka pu te ka pu chu a ruh kawl pawh a la lian khawp mai hei a ruh kawl an rawn la a ahh a ruh kawl hlir mai an thleng hian en ila a ruh kawl. Hei pawh eh a ruh kawl ka pu chu eh ka pu nge kumin ruai chu ei nual ti tum em? Eh ka ei teuh dawn 25 bak hi enge kan chanchin tur hi a si lo maw? A ruh kawl i va la lo ve. Hei a ruh kawl lo kher a buai kha. Eh teng ka ale ei teuh rawh u an rawn kal zel a tah hian sarkawl a rawn thleng phei ve leh ta a ani hi chu. Ruai sa hi chu a hma awm apiang hi ei zo hrim hrim. Ka pu nge kumin ruai hi a sa te a tui hmel em? E tui hmel khawp mai hei an an ei dawn a nih hi hei a tui khawp ang. Ei teuh dawn nia hetah hian sami lam inthen ho thiam a rawn kal a pu kawl a CSM duh lai nula ang mai a la ni e hetah hianin a siangnu pawh a rawn lang ve a ani hi chu. Comment tam lo ila hetah hian sar in chaw a rawn dawh ve mek a hei dawh tur a awm tawh lo a hnung berah hian keiin ka han dawh veng a hei ka pu kumin ruai te chu eng nge i hmuh dan chawhmeh te hei a tui dawn khawp mai kan khawtu te an thawk rim tih a hriat aw ei teuh dawn nia tunah hian a ruhkawl pawh pahnih lai mai an la leh chu nia an khawtu te lah chu aw. An hlim nasa ropui mai si a, an ei teuh mai dawn ni. Eng pawh ni se keiin ka dawh loh chuan eh ka pu in ka hma hian lo dawh ka pu ei teuh dawn nia chaw ka rawn dawh ve nghal dawn ka rawn zui che hall chhungah sawn ka rawn zui lut ang che eng pawh ni se kan video chu kan duh tawk hrih mai ang a ruai ropui van ruai ropui kan kil hmain he khawvelah hei ruai ropui tak kan han kil ho a hlim takin a lawmawm tak zet a ni kum kum thar lawmna ah pawh kim takin kan za vaiin ruai thenna rawn kal theuh turin kan insawm mawlh mawlh a ni e.